ngay thatu te chibai le vek ole ton tuma chuan in request ngai mai Indian actress lar Sri Devi Boral lai vela a chanchin sang sang te kha I han thlir ve thung don te ang Sri amma younger ayapan mi puina Sri Devi tia kan hriat lang lon Bollywood actress ma sapole choi thelo kha engwanga thitamai nge ani angle khati hun lai khan dubaya awa pa te ni na kalin kumsomnga pali upa Sri Devi chu apasal boni kapura le afanuno pangzo khusi kapuri tinen dubai anzin kha ani a mase in neina azo nuwa po chuan Sri Devi chu lom khomwangin apasal le afanu te ero chuan India ram lampanin an hosan ta phota amai ro chu ahun ol nuam zoka man atumna lama Sri Devi chuan van doina tok ta hlovin February ni somni pali kumsang ni sompariat khan Bollywood lem chanthiam Sri Devi rawang chu Dubai hotela batapa chhar ani tatlat maya athi thut na chuan khowela ama ngai sang tu te athong chiangin athi na chu che sol na wange ni anga tol tha na jok te chu mitam tak ril ro zon omle an ngai ven aron ni chhota a khami hun lai Sri Devi thi na hwal vela thuthang le athi dania anrin thil tam tak an mule mi then khate soikha I han thlir ve thung don ti ang ole United Arab Emirates lam hoi ve thung donila Dubai khopui hi khovel shiat khopa lar le hausani in chong sang tak tak tele an thil siam mitla tak tak te chuan a choi sang hle maya chungzinga chuan khovela in chong sang berpol bar khalifa chu alangsar pol ni in a khopui nomna tak tak ero chu tuipui kamzau takle moi tak tak te chu ani a amuna kalte pu in anom zia po an soi cham chi thin ani ralmona lama chuan Dubai khopui hi khovela khopui ralmong pol takni an soi ni in ruk le twal thana te po khopui dangti a in atlem hle a amai ro chu he khopui ralmong taka hian Sri Devi rawang chu zon chwa ani tatlat maile sivakasi khobula khote takte minam pati tunlaya Tamil Nadu tia kan hriat lar khwa a kumsang khazakwa somrok pathum August ni som pathum khan Sri amma younger ayapani Sri Devi tia kan hriat lar chu lopiangin anu Rajesh Wari youngari le apa ayapan younger te chuan an enkol seiliana Sri Devi pa hi lawyer ni in sivakasi Tamil Nadu athoka anu ero in chung lamna athok thung Sri Devi hian Telugu tong chu thiam masaberin alen de unu chuan Tamil tong te po athiam chhozela tin ana Sri Latha youngari nian chuan an tiat lai tangin anin kom ngai theile boka inti boy chang te chu neima se an pani chu tension thelo top ang mai ni in anin ngai na ema ti chuan kumno pangte in Sri Devi hi filma changtanin kumsang khazakwa somrok pasaria Tamil film kadan karunai ti filma achang masabera hemi film an chanlai hian komli chau alani nge amai ro chu camera ma chuan puitling angmain achang thiam thung hemi no hian a film chan thiam na chu ronlar chaupuin kumsang khazakwa somruk pakwa akhan Tamil film pakhata achang le a chumi film a chuan achang tu no ni en no pangte ma ni se a chan thiam zia chu ngil chi rol ani talawa chumai ba ka a film chan to na reng mi te fak a hlo ze boka hei wang hian a film chan na te po chu lar chhowe zelin India rama film en hlo pola te atling chhota hi ala ti chuan alim chan jin kong chu chhunzom zelin alem chan na minga tan a ming po Sri Devi ti in a thlak ta a hei hi angtika chiange a thlak te chu hriat ni lawma se a ming thar hi a choi sang chhota via maya hetia film industry a alu tan ter chang hian puitling lema chantir ni in chuti lai chuan kumsom pathum chau alani nge a amai ro chu lem chan athiam em wang chuan olsam takin puitling zia chu a film chan na chuan zei takle thiam takin a pholang theitlat thung chuta chang chuan Sri Devi chuan ngai san hlo tanin South Indian cinema a amashwai tu langsar takron ni chawin India ram pum hriat a hlo chanta a chu mai ni lovin kumrei lo te chhongin Sri Devi chuan chong pathum zet athiam bel theya lem chan thiam te zinga chong thiam hnem ber pol ni in Telugu Tamil Hindi Malayalam le Kannada chongte athiam bil hle ani lem a chan thiam mai ba ka hian Sri Devi hi alam thiam hle boka athom no in bel tle tak tak tele alukhum moi tak tak tine na alam phei cho a in choi moi em maya
Ti chuan a lem chan na zin konga chuan hlawtlin na muzelin a hnu zela Bollywood film lian tham tak taka te a changve ta a Filmfare magazine lampo in Sri Devi chu Bollywood a actress hlawtling ber le thiam ber anga chhal hialin ani tialin Sri Devi larna chuan mi puilama hru zela a larna chuan chin lem anei lo emaw ti mai turin a film channa pakhat Mr. India a changtunu anga a channa chuan a vorlar ta vak maya chumi film chu kumsang kha zakwa Somriat Pasari Khan ti chhuani in Anil Kapoor anin an changdun nge heti hunlai hian mitam takin Sri Devi chu a film channa apianga ama chau chu an lo ngai chang thina kamera ma a zeitaka achewel thin chu a hmu na man ti in a mel that em awang hian mitam tak thinlung a luat ne hle a anui ringot te chuan soi a hlo ba ka a thil ti engkim chu a filin a moi chungchuang em a chu mai ba ka a film chan pui te chu a hlia khu ne in a film a zerin a chandan hmang chu a thlak thiam ve zel boka a mai ro chu a lem chan na zin konga hlotlin a vor to pa a omek lai chuan vanwai thlak tak mai in apa chu lungphu cholin a thita hlo maya heti lai hian Sri Devi hian Bollywood film dang a chan mek lai ani a mai ro chu apa thi na chuan ti hnwal lovin amma ayana sain atang le zwala chutia alem channa film apiang a hlotlin tak zela chuan Sri Devi chu Bollywood lal nu tia ko hial anita ani kumsang kha zakwa Somriat panga atanga kumsang kha zakwa somkwa pathum chung khan Sri Devi chu me chelem changthiam te jinga hlotnim ber ni hialin kumsang kha zakwa somkwa pahnia Jurassic Park an siam lai khan Hollywood director Shat Lotak Steven Spielberg a chuan Sri Devi chu a film siama changve turin aron som hiala a mai ro chu hemitum hian larna le ming thana tam taking telma se Sri Devi chuan Spielberg a somna chu alo hnol mia maya tin pon lama chuan me chepuitling le engine tok na nga tak anga langnima se chunglama ero Sri Devi chu azam ve thei hle a chanpo kumli lek ani lai atanga lemchang to ani awangin zirna mu mal adong man meu lawa chu mai ni lovin thiana komhnim lo mai ba ka anuna a hun tam zok chu screen ma a man na satawangin lema chan lo lai chuan mi in kil toi tak ni in angoi choi thei hle ani kumsang kha zakwa somsari pahni atanga kumsang kha zakwa somko pali inkar chu Sri Devi wanglai ni in a film channa apianga chuan anu Rajeswari chuan a ompui zela hei mai ba ka a unau nu po chuan zui ve zeu zeu bokin anu ompuina a chanreng awang chuan soiselna anei ngai lawa hetia achungten an pui fo na hi angai hlu hle thin ti chuan kumsang kha zakwa somkwa paruka Sri Devi chu Bollywood film producer hlotling tak Boni Kapoor anin intongin ahnu loka anin nei zui tak ngal maya film siam thakal zela tanga ronchor chuak ani awang chuan Boni le Sri Devi chu mipui mita chuan anin rem hle maya a mai ro chu Sri Devi le Boni Kapoor ati in ngai zona chuan mi rin helna asiam tatlat maya a chan chu kumsang kha zakwa somkwa paruka vek Boni Kapooran anupui hlui Mona Sri Kapuri a thena wangin a thena chania langtabir chu Sri Devi nen aruka anlo in ngai zon wang ni in anjing hlom ta hle a nima sela fel le thiang hlim taka anin nei awangin mi puipo chuan an en liam zui le tamai alawni Sri Devi te nu pa chuan kumsang kha zakwa somkwa Pasari Khan an fama saber Janvi Kapuri an nei ta a mai ro chu heti hun lai vel bok hian Sri Devi nu Rajeswari chu apma a in zaina lai ron na chuakin damdo in panpui ani a hei hi kumsang kha zakwa somkwa panga a thlok tumor an paina kha ron na chuak le in zai ato laya doctorina ti swal anei wang ani thote po chu an chui chuak hiala ma se hi mituma ana ron chwale tum hian Rajeswari chuan tor chuak zolavin kumsang kha zakwa somkwa Pasari Khan aboral ta a hetia anu aboral nu hian Sri Devi chuan lem chan na khovel chu bansan ta shi in chumi nu reilote a fanu pahni na atan kumsang ni kum khan Kosi Kapuri chu alo piang vele a ti chuan hun engemaw chen aliam le nu kumsom panga zet lem chan khovel a chol san nu chuan Bollywood a kir le in heta po hian hlotlin na bakin alo hmuak le meu lawa Sri Devi chau chu me chelem chan thiam le pasal fanau nei to hnuwa lem chan khowela kir le a hlotlin pui le om chhon chu roni chawin ama ngai sang tu te po chuan an lo la thei hil reng reng lawa a ron let le thei te chu makti a hlo in a lar thar pha hle nge
hetia film industry a aluli atanga reilo te a film channa zathumna atan rilrolam khoi tak le munom tak kumsa ni som pasari a ti chwa chona changli a amai ro chu aron net le nu chon van doina in a zui tatlat mai kumsa ni som pakwa a romance film changle tura anin biak fel vek nu chuan alim chanjin kong topna a thlengdon ti a shebi khaulawa alim chanjin kong mai ni lavin a hring nun zin kong po chu a topta ani kumsang ni som pariat February ni somnia khan Sri Devi chu a pasal bonia le a fanuno pangzo khusi tinen Al Jazeera Al Hamra khopui United Arab Emirates ram chunga oma chuan awa pa Mohit Marwa nupui ne na chim turin anjina Sri Devi fanu upazok janvi ero in ronzom ve theilo hlavin adnalama aboide uwangin ani bera ti chuan in nei na le anuwa in ti hlimna te azo vek nu chuan Boni Kapoor le khusi te chu India ram lama an let le maya chumi nu February ni somni pahni kumsang ni som pariat khan Boni chu laknawa meeting ani awangin akalta a khatia Sri Devi te Dubai lama anjin ma khan a fanu upazok janvi ne chuan bazar no manti in an bazar du na sa hle thina amai ro chu janvi chuan anu ruala akal ve the tak lawa chuan leitur chi sang sang te chu aziak dula chu anu Dubai la cha mek Sri Devi chu zuk thonin akum somni pakhat na pian cham anai to boxi nen thil cha deu teu nge ani ti chuan Sri Devi chuan anom theang bera a chol chu man adu awangin hotel room a engma lung kham nei lavin anileng hun chu nuam ti takin a manga ni somni pahnia po chuan la che chhuak chuang lavin a hmuna a then ni chuan an ron kom lei buka hemi nu hian Sri Devi chuan a pasal chu phone in avabia a chuta chuan angai to thu te vashilin a pasal po chuan angai to thu aron shilve buka amai ro chu bonia chuan ro manna lo siam dem to in Sri Devi shiat lavin awmna chu aron pan me kaloni a February ni somni pali tlaidar thum le mini som thuma Dubai a kaltur thlona bonia chu chuangin anupui shiat lo vekin arwa mana chutianga ro mana kalpui tuma Mumbai airport a omlai chuan bonia chuan anupui Sri Devi hne na tangin call adong le a mase athil tum chu anupui shiat hlo wangin meeting a om shi don thole a phone a switch off ri don tho a shilbaka lungai lo tora cha in azo veli a ron biak ngal atiama heta hian bonia tumdan chuan anupui hotel a omlai chu vati phuta vakal thu chu atumdan ani a ti chuan atumang cha chuan bonia chuan tlaida rukle minute somni vela hotel chu awathlengta ani reception counter a chuan anupui omna room chu zotin cha bidang adila anupui chu hmuhlan angak lelin a phur to hle boka ama ngai tu anupui lungleng to tak chu kwa thuta oiwangwang achak to ani ber room number sang ni zani pakhat kongkhar chu hankikin Sri Devi chuan kongka abahon chuan apasal chu alo omreng maya alom lutuk chu zongwak wakin apasal chu alo kwa chung ngala chuta annu pa chuan in kwa wangwangin annuwa anlunglen theizia te soin anti ti chun som molmola chutia darkar chan mevel anti ti dun no chuan bonia chu pon lam varanda chhuakin boruak thoveng a hi block do tho anupui chu a hrille a hemi nu hian bonia chuan anupui a hmule ta chu alom em wangin an pahnia zanja kildun ado tho a hrila Sri Devi in bazarun pui nei alo tumna po chu sonla tura ngenin ani po chuan lorem ti in zanja an eina tur chu an haulok ta ani amai ro chu maktak main bonia chuan arwa manna chu anupui chuan alo shelok tlata hria in angaina a shelo hle a mase enga vak ngai lavin a in liam me tamai thung hemi nu hian living room a bonian TV en lai chuan Sri Devi chu bathroom a in bol turin aluta a mase minute som panga atanga minute som ni vel nu a po chuan Sri Devi chu ala in bol zo thei to reng lo maya dar sari arik che chuan bonia chuan an tlai don tak nge la hria in anupui chu a han awa mase chhana adong to tlat lo mai chuta bathroom kongka vakik pa chuan a han awli a mase angai te bokin chhana adong ka chuang lo hete tang hian bonia chu angai a thata lo hle a ti chuan bonia ti ngai na shelo chuan bathroom kongkhar chu namhong luin chuta athil hmu chuan abara khain a thong tak zet ani ber Sri Devi chu bathroom ba tapa chuan alu atanga ake mor thlengin alo in hnimpil vek maya chu mai ba ka ataksa po chei lo boka
Bonia chuan ti ngai na shilavin athil mu chu a oi thei hlol lo ani ber ma se rei lo te nuwa ngai ole in hotela thokte chu a ko chhota wata ani chuan Dubai Police Department lam shilin police report chu a hmuna rang takin an ron thleng ngala hetia han en mei chuan detective tan chuan Sri Devi chu a che swal pal a ang hle maya chu mai ni lovin badroom chhuata te chuan tuifor motor po om lovin talna nu ma engma om lo boka chumini ni somni polizana chuan Sri Devi chu thia puan anita ani atira chuan police ten Sri Devi thina chu che swal na wang ani thosoin mipui makti a hlo hle maya tin police rin dana chuan Sri Devi chu badroom chhuat na la tol thuin alu asonga chuta bata pat la lutin a har chok zo to lo chu atlalum zuita ni in an ring tabera he mai ba ka forensic lamin an endik na chuan ataksa alcohol mo in a chuwa pa tui alut na sa hle ti an muthei ta boka ti chuan Sri Devi ruang chu February ni somni pariat kumsang ni som pariat khan Mumbai ya William ni in India sarkar po chuan zana lantir nan silai salut a pehiala chuta chuan arwang chu apmangai a pasal bonia chuan March ni thum khan halin awap chu a fanu te pahnia chuan Tamil Nadu wa Ramesh Oram luya chuan an wathla ta boka hengba ka hian March ni som pakhat kumsang ni som pariat khan Chennai State Media chu pungkhomin Sri Devi share reng na hun te an neya chuta chuan Bollywood milar tak tak te potel ve in thamwang taka choltorin an thlaliam ta ani Bollywood lalnu ti a chhal hial chu a cholna hotel bedroom ma cha swalin tuya atlalum ti chu mi puite chuan an ring lo hlea a chan chu kumtam lam ni to ma se Sri Devi chu la infit thawe takani a tin atlalum tia an chhona lekha po chuan joining tia an ziana a spelling an ti dik lo boka chumai ba ka Sri Devi thina awang hian thuleng wak vela tamin heta hian thubel chian dol lo tak tak a omrualin a then chu a oi om lama akal ve tlat boka enge Sri Devi thina phena thuru kom chu ni ta ang a thina hwal vela chuan ngai dan chi sang sang ron in lar chhawin chungzinga chuan film siam thiam Sunil Singha ngai dan ron the chwa chu alangsar pol ani ta a ani hian Sri Devi chu tha ani thosoin fin fian atlem zong alo hai chuak to boka amai ro chu Sunil Singha rin dan ron the chwa chuan Boni Kapoor chu thiam lo a chantir ta tlat mai heta hian Boni Kapoor hian anupui chu rong taka thata puin a chani thei om po atar lang nol nge nge a chungzinga chuan Sunil Singha lo yar chuan Boni Kapoor chu chui chiangin asum din mun atlak chet le thu soya tin Boni film siam tharte chuan ahma anga lom a hlo tolo awangin asum lak lo ain a film siam naman atam zok zel maya a hlo tlin ber tumpo kumsang ni panga a film siam no entry khani in Salman Khan a channa ani a kumsang ni pakwa khan hlo tlin a changle in chuta a film siam onte chuan sum ala lut nim hle a chuta po chuan Salman Khan a chu a changle ani kha a film siama Salman Khan a telapiang chuan a hlotling thei hle ni na langa amai ro chu a hlotlina chuan rei a dei thei tatlat lo mai Boni le Salman Khan te in chen thatna chu kumsang ni som khan ake dar ta vek maya he hi a chan po Boni famasa Arjun Kapoor le Salman Khan unaw pa nu pui Malaika aro rai te chuan aruka inzomna anlo nei wangani a Salman Khan chuan Boni chu awin a unaw pa nu pui chu a fapa nei tir to lo turin a shilta a amai ro chu Salman unaw pa chuan anu pui chu then ta thowin chumi wak ve ta tang chuan Boni le Salman chu anin then sangta aloni hetia Bollywood a actor lar pol tak a chat no hian Boni sumlak lo chu tlaniam tu tel telin aruk thei angberin Boni chuan a thil ne hlu tak tak te chu a shal tan zel boka chuti lain pol lo mai ro achung nu ngain ala chung nung reng thung amai ro chu a thil shal thin chuan rei a dei thei tak tak si lo hei wang hian anupui Sri Devi chu aru karala ro manasiama thata nia an ring tabera ma se enghlok na in nge Sri Devi thina chuan Boni chunga chuan a thlenang le chu chu mi puite zona ani le ta a heti mek lain Sunil chuan a chan thatak nia ngai thei turin thil mu chwa ane le tatlat mai ani hian Supreme Court ne na Sri Devi case jan theina dilin court po in alorem ti sakve mai boka heta hian Sunil chuan Boni a ro manaten om tak tak te chu hai chhuakin Sunil lawyer chuan court ma a Sri Devi minga insurance policy a om chungchang thu asoya heta Sri Devi life insurance hi vaibil chezani somli zet hu ni in
chumi an shat vele chuan ko chung omde chu mak an ti ema wangin an ka ho maya chu mai ni lovin chumi policia chuan vaibel chhezani somli chu che swal na awanga Sri Devi aboral chawin alak thei thu a inziak boka ti chuan mi puite po chuan chung thil te chu a hnuwa lo hrive in bonia chu an huat ron talwai loi maya amai ro chu Supreme Court chuan sunila chana chu paithlak sakle in UAE a thunei tu ten bonia chungchang engkim an envek to thule chuta chuan ren hlele tor thil engma an hmu chhalo thu a soita thung amai ro chu Sri Devi chung tele aleina nai tak tak te po in a insurance chungchang an lo shelo chu amak hle maya chu wang chuan bonia po chu ala himbik che alwa chu te lai mekin ACP cholto vet busana chuan ngai ruana dang ron nei vele in chuta chuan thudik thup du awanga tuya thlum anga Sri Devi chu an chwa thu soya chu mai ba ka Daud Ibrahima Dubaya mithil ti theibe tak chu a inrol nge rin thu a soiboka chuti lain bonia ero ai nam hnoi mai theive chawa ringin Ibrahima ne na in thurwal anni arin thu a soibok ani ti chuan bosana chuan thudik chu hailan ngei tumin a beita ngat ngata thil thendan zer chang turin Sri Devi ruang an hmuna hotel Dubaya te kalin a thezana thil thlen thedan chu a hmuna ompa in azer chang ta a atnuwa bosana chuan Supreme Court ne na ngena thelutin Sri Devi thina thu boivel chu chui chhun zom adil vele a chu ko chuan remti sakin thatharin an han chuile ta char chara heta hian Risira Singa Apma a General Prison le Correctional Facility Kerala a Director ni thin chuan Sri Devi case chu thlerdan dangin a han thlir le boka ani soidan chuan Sri Devi thina chuan thil in thup tam tak a om thu soin ai nam noite po zon chua an olsam arin lo thu soi boka chu mai ni lovin Risira sa chuan Sri Devi chu tha ani ngei ti a chen thu soin Apma a forensic scientist thiam tak boral to Dr. Umana ne na anin biak na thu te asoya chuta chuan ani po chuan Sri Devi chu che swala tuya thlum mai theibik ani lo thu a shilni in Risira sa chuan asoya tin Dr. Umana chuan eng anga roi po ni se ba ta pa atlak hlum theina chan chu atlem hle thu te ba ka he thina hian Dubai thu nei tu te arin hlel thu soin thil thup an nei nge arin thu asoi boka heng ba ka hian angai ro zel dan chuan Sri Devi chu mi in chel betin tuya chuan alu le ake chu an hnim pilanga an thazui ta anga ya hetianga aje swal thu an chhuana po kha a thup nan mai chaw ani an rin thu Risira sabula hian asoi boka nima sila heng thu thang le zona sang sang ron in lar chuak te hi Dubai thu nei tu te lam le kapur chung kwa de chuan chana engma an pe chuak lawa amai ro chu soi se le ming chia na an to na sat pha hle thung ani ti chuan hun a local zel no chuan heng thu thang le ngai ro na sang sang te hi a oi pol an lo pung ve zel boka hei wang hian mi tam takin Sri Devi case chu a ayongora chui turangen na an siam na sa emema amai ro chu thu nei tu te lama tangin chana an dong ta tlat lo mai chu tirwal chuan Sri Devi thina chungchanga phiar ruk na le ngai ro na oi om le bel chian dol te ber chu aron lang chuak ta hlal maya chuta chuan Sri Devi kha bonian ba ta pa thi a charma ni khat emo ni ni emo vela a thi to rin ani a chan po February ni somni pani khan Sri Devi chuan ai ji a thalak posin chu a thalak pos na nun ber anita a hei wang hian Sri Devi chu ni somni pania chuan aladam thaver vorti nange a social media account khoi tu dang an lo om zok ti na niang le amai ro chu ni somni pathum le ni somni palia aladam ti ero fia na pakhat ma om lo thunga ma se Sri Devi chu India rama mai ni lo Dubai rama po chuan alar ema wangin ngai sang tu po anei ve nola hemini ni somni pathum le ni somni palia te hian Sri Devi kha pona chuak se chu tu emoni talin atha an lak sak arin oma amai ro chu tu man an hmu thu soilowin athalak po hmu tur om lo boka an chuina kal zela chuan athalak nung ber chu in nei ni mi kha ani maya heta hian boni kapur chuan Sri Devi chu amun nung ber tu ni in chalin ba tuma alu don a hmu kha adam lai a hmu to ber ani thu atar lang ve boka amai ro chu boni kapura thu chwa chu mitam tak chuan oi harsa anti ba ka a then phei chuan Sri Devi chu drugs ti china pu in drugs overdose awanga thia an chal hial mai hei wang hian February ni somni pahnia athalak post le thia chhar ani in karvela chuan overdose wanga thito ani an ring tabera chu mai ni lovin
Arwang chu hotela chuan ni engemaw zat om to in hotela thokte chuan an hремei lo ani an ring boka ma se chu le thil dang a order lo emawang chuan an han en fiat nuwa Sri Devi ruang chu an hmu anga amai ro chu police ko masalavin a pasal bonia chu kovin ani chuan ti dan angai to ta an ring ta a heta hian drugs overdose awanga thia an chho chuan Sri Devi chu a mel him anga kumkhwa a selna le diriamna aton chu an hlo pui awangin bonia chuan che sol angin a chhuatir ta an ring ta berbok ani thla liam zela ngai ro na sang sang chu apung ta chur chur maya amai ro chu Sri Devi chungna chu an ngoi kar thung hei wang hian thuruk in thup om ngei ti chu hai rol ani talawa ma se a thina chuan zo na le ngai ruat na ati pun mai pe alama mi pui thin lung a khoi tak zeta film industry lampuin atel lo chuan ngai o hle thei bik lavin mitam takin social media an ui thu te zekin zana an lan tir na sa hle a ti chuan a thi chama chuan a pasal bonia chuan anupui angai thu chu social media a pho chhuakin atan Sri Devi hlutzia soya chuta chuan anupui chu midang tam tak tan chuan lim chan thiam le me chemil thatak mi ngai san hlo em ani a ma se ani tan ero lung hlu ber ai po a hlu zok ani thu soin amangai na telawa nun har sa ati zia thu te asoi boka tin a fanu te pahni akal san tak khusi le janvi te tan po chuan alung chhiat thla kher mai actress lar tak ani mai ba ka anu thatak le fanu te pangai thei em khani in Sri Devi chuan an chung kwa chu alwa lum hne thin em a hei wang hian atel lo chuan an chung kwa chu an sang tanal mai ani ti chuan a thi chama chuan film boy pui tu sang te le Sri Devi le na nai ho chu pungkhomin atop nan ti in celebration sport club lakhan wala ama share jeng na hun an manga chuta chuan mi pui tam tak pungkhomin Bollywood lal nu chu za na lan tir ani a avuini a phei kha chuan police engmozat in rolin Sri Devi ruang an kalpuina motor chu an veng hiala khata mi pui pungkhom kha an tam hlea mi sang sari vel loi ni a hriat ani nge Sri Devi chuan mi tam tak thinlunga ngong ani na sa in ram ro hlu an chan ta chu twar har an ti hlea heminia mi pui pungkhom hi India chuan mi pui mo vuina a an pun khom tamber chuma apalina a ho phahial ni in an soi chu mai ni lovin India sarkar po in Sri Devi chu choimoina sang tak pe in ram kai shwaina a thohlok tak tak choimoina te po adong hiala heti lai mek hian bonia chuan puna ten om tak tak alo ma chon ve mek boka ma se oi om lo tak taka puna adon ta ka chuan tong chok ve in mitam takin Sri Devi thatua anjin lai khan bonia chu Sri Devi ruang mu ani vele Dubai police ten an man ngal kha ani a chuta chuan thil tam tak bonia chu zona zotin darkar som paru ka tanga som pariat vel lai ani nge a ma se ama chuan ril hel tur an hmula awangin an chhole ta zoka hengba ka hian khamini ni somni pali zan lai vela khan Sri Devi thina chungchang chu Pakistani actor Adnan po in lo sia in amuna chuan wa phei ve wata ani hi Sri Devi nen mom ti flima changdun to in an chandun na ala reilo awang chuan Sri Devi chu angai vin ve wat alo ni a amai ro chu Boni Kapoor chu biak tlang tumin han phona ma se ala theimi alawa anua hotel abathen phei chuan hotel a chuan mi chi sang an lo ve kwal loi to a amai ro chu Dubai police chuan Adnan chu lu an lo phal sak talawa ma se Bonia apu ma lo kha chu ho atum mai bik lo reive tak anga nu chuan Bonia chuan rong ko chawin chu ta chuan Adnan chuan Bonia lung chhia zia chu atakin amu ani Bonia chu abianga mi tui alwang zungzunga lungai na roma alu thuk le ti ashiat ani ti in Adnan chuan a soi nge ti chuan jing ni chwa thlengin Adnan chuan Bonia chu ompuin a thlamuan pa reng boka amai ro chu thla aral nuwa thil omdan a zia deuh nuwa po Boni Kapoor chuan anupui chungchang chu ala soi chwa lo thu a soita a heta a soidan chuan Sri Devi kha a indict lai ni in aboral ma po khan chu alo la kalpui reng thu a soya hei hi filma alan that theinan chu a ngei thin ni in a soibok tin tluk thut a chin thu po soin adai po hi chitil lo ani a hei wang hian a doctor po in adai chu kaltlang pui lo turin angen hiala amai ro chu abora level khan ala indict jeng thowa hei hi Sri Devi soidan chuan chi chuan a hmai ati puama wanga filma alan nal lo pha thin thu alo soito ani ome ti chuan Bonia chuan anupui chu tluk thut a china wangin doctor hne na in antirin a kalpuita a
chumi tum chuan Sri Devi chu a BP a hniam hle ti hmu chhuani in enkol thaturin doctor chuan a cha tha hle bawk ani boni a chuan anupui chu che sualna palwang liawa thi ani thu a soya ma se India ramlama media ti atanga phutna asan imawangin Dubai police chuan ngor takin boni chu andop thu a soibok nima sila atopa chuan Dubai police chuan engtwal thanama a thlen lo thu soin Sri Devi chu che sualna awanga thi ani thu an puangta ani engpo chuni se Sri Devi thina hian thuruk inzep tlat awm ti chu hairol ani lawa chu thuruk chu Highland ani kherangem ti po hriat ani ta chuang lo milar ani na angin Sri Devi thina hian boina a chok chhuak nim hle a India rama thina om to a hu hanga pol tak ani yang ati thei ani